Ni 29 thla 2024 Pathianni chawhnu dar khat vel khan hei tuna kan hmuh ang hian khawhai field ah nghal rual an rawn lut ringawt mai a, a mak ang reng khawp mai. Khawhai hi Khawzawl district a awm niin Umm khawhai field hi veng hnuai lam deuh a awm chu a ni a, daipawn tia sawi theih chu ni tho mah sela a ual au viau tawh a, a sir lawk hi thlan mual a ni nghe nghe a, tichuan hetia nghal rual lo chhuah mai na ngam tur khawp a daipawn leh eh biru chu ni lo, chutah chuan nghal rual mak deuh mai an ti hian an lo chhuak ringawt mai a, ah a mak danglam ve em a, thil thleng ngai lo niin ka hria a. Ka rawn upload ve hrim hrim a. Tin, hetianga khawchhunga ramsa an lo chhuah hian pi leh pute chuan i sapuina um emaw an hlauh zawng tak eng emaw in a hel a ni duh khawp mai an lo ti thin a. Enge thil awmzia chu kan hre thui hauh lo va. A hmutute leh thlalatute an fak awm a, tihnat tum hauh lova hetia thlamuang taka an kal liam tir leh thei hi a hmutu leh thla lo latute pawh an fak awm khawp mai tih kha kan sawi lawk duh a ni. Tin, an original thlalak hi a phet nasat deuh avangin slow motion muang changin slow motion in ka dah a, tlemin ka pawt muang deuh. hlek a, chuti chung pawh chuan a la phe viau tho mai a, ka rawn upload ve hrim hrim a nih hi. Hei eleven field a ni ve a, ih kan khaw field hi khawhai hi maw? Chuvang chuan vawi leh khat a heti duah duah luh tir hi ih players te thiam loh pawh niin ka hre chiah lo va, a luh tir tu coach zawk hi a thiam lo va ni ka ti a, first eleven kha rawn siam sela, hei ka hmuh dan phei chuan 19 lai 20 19 vel bawr lai an ni leh nghal a, heti ringawta ih vawi khata luh tir te chu an khingpui tur te tan an hlauhawm lutuk a, chuvang chuan eleven first eleven tur te kha rawn set fel tur a nia, hei hi chu ih next ah chuan an rawn lut leh dawn anih pawn ih Mumal takin i formation rawn siamin i a dikin a pangaiin dan pangaiin rawn lut ve tawh rawh se kan ti duh a. Players te chu dem ngawt hian ni lo tian coach in luh tur a tih chuan a hlawmin tian an rawn lut dum dum a ni mai i a chan chu coach thu vek a ni tawh a tunlaiah mumal taka thil field chhung a luh dawn chuan ruahmanna nei a ni tawh a. Anmahni hian dem awm hran lova coach erawh hi chu a dem awm ve a nih hi. Hetia an rawn chhuak ringawt mai hi chu mak ve ang reng khawp mai a, tin field tlang lawk hi Raifan lui a ni a, chu mi sirah chuan lei let nei eng emaw zat an awm a, tihian a chhuk zawng an kal a nih chuan lei let te pawh chu an thleng thla thei dawn a, buh neitute tan pawh ngaihven deuh te chu ngai mai thei a ni, kan khawngaih a kan thah loh rual hian Buh leh thla erawh chu ei chhe thei reng chu an ni ve tho mai tih te kha kan sawi leh lawk a nih chu.